ole clear tu te in za vai chi bai ka da buk le effect chuwa he voina chuan keima langin ka strawberry te nen kan ron lang le ta a he in hmang hian he hilan strawberry hi an ra vawihnihna hi ara le ta do ta ni chuan strawberry hi kan sha tur chu kum khata hian vawihnih thum te an ra thei ni chu mo voi khat na kha chu February March vela khan ara kan seng zo to ta a chuan tun han April tla chon hulam pangkan lo mang to voin hi April ni som ni panga ani a chuanin an second coming ti meng an ra vawihnihna tur hi anon ra le do a then an mina then chu anon pardon chau zoka ei ti hian ara kan seng vek nu khanin an par vawihnihna kha hei tian anon ti le tan ta ni chumo chuan voina chuan strawberry lam ngor kan soinga tian an na hi kan paka thian vek hi tuna po hian heta tang hian khu apar tur hi aron in siama aron heta po hian apar tur khu aron omle tewni chumo kum khata hian achang chuan somte ara theia chuanin kan hria tlan tur chu strawberry hi voi thum a seng thei ve tla ni chu kum khata hian mo chuan hi heng ti po hi saron pota ka da hi aron ra ve le do a strawberry hi a then chuan ezon nan te an hmanga mun ma nei thade phei chuan hetia kan han di hi tuna han thei ro ate ron sura enge thli te aron thoneu newa ro ate ron sur sepa chuan a then phei chu tuna hian aron zam chuak ani chumo aron zama chuan chungte po chu hei pahni chu kan proper le a tang khan ni engti tuna hianin zona te kha oma kumtira kan phun heng tika nge ara ang ti te kha zona kha oma kumtira ilo phun chuan January vela I phun ani me thia kha chu in phun atang hian tharuk na vela ra theini chumo chuwang chuan kha tak kha chu chhana har deuh ka tia tuna hian fura lo ni tanga fur khuna khanin hetia aron zam chhuak kha kan lo proper ta ni chuan kha kan proper kha kan phun chhuak hianin August September vela khan kan lo phun chhuak ta ni khami kha September vela kan lo phun chhuak kha akum le February March vela kha chon ara thei reng to ti kha kan lo soinga chu September October November December January February March mo tharuk na tanga thasari a hian kan phuna tanga timela atia kan phuna tanga kan propa samo achi kui tanga ni lo ni chu ka sei chu atia kan phuna tanga ara hun chu tharuk hun chung khanin aseng thei ti kha chang ta kan lo soi ve anga chan chu zo na te om thina engti khuna nge kan ara ang ti kha zona kha oma kan phuna tangin mo chu in phuna tang khan entenan kumti rei lo phuna ni chuan I phuna tanga I chom thadda na zer khan ara hun kha chu alo ni mei ta ni chu wang chuan soi fak har sa chuan strawberry hi akum hluna chuan enkawl thiang chuan apung du em mei boka chuan alian chi ka ti ka soi kha chu chu tilu tukin apung du lawa then hi anma ni hi strawberry hi sang hi lo om ve breed chi sang hi mo nge tunlaya chuak thar an soi intigen ti kho khangti kha ke chuan ka strawberry hi an hming ka session lo ka ti kha mo chuan ma seng ara tung le bial hi omta chuan ara bial ho hi athum zo khan ka sha chuwang chuan vo in chu he strawberry ngor hi chuan strawberry hi tia chhuatan da chuan mulching nge ngai ta ni chu mulching na man ro a khanin a then chuanin hei nge silpolin te sarang te ang han mang ta ni chuan anti kwata khata khan strawberry khan phun mei ta ni chuan ta khan aron chhuaka ara te kha leya in nuk lo ta ni leya in chia chuan le tha te ne na in chia noi chuan a troi du a ara te kha a thiang hlim lo thin ni chu chuwang chuan strawberry hi enkawl nuam tak ni lain enkawl hi a boi thlak ve tho ta chan chu na te hi ka pai ve rek ni chu ka thian ve reng heng te po hi aron vawihnihna vek tur ani a voi khatna kha kan seng zo to ani chumo chuan leitha hi karmasa khan ka pethar le vek buk ani ti kha karon soenga chuan ar ek leitha ka pe mo chuan ar ek leitha ka pe a na hnuai lampang chang ka bal vek nuwa khan ti hian hei ti hian a na hnuai chang hi kan bal zela hei ti hian ka ron soi vek to khamo te na chang hi ka bal reng a kha to khian chuan alei hi kan ti phuta tui kan pe a leitha kha khami avoi khatna han par zo a kan lo zo khan avoi ni na kha
vawihnihna seng tur khan voi khatna kan lo zo khanin lei tha kan pele thin ni chumo chu chung te chuin lo hrianga cha chan chu vawihnihna tia khanin hetian aron parta kwang ron chhuah ta kan lo zo ta ni ta khan a lei kan chau phuta par non le tur khan lei tha ka pele ta chon he in hmuang hian helai po hian on chor no set lo mani chu hei lei tha kan pele eveka par turin ron tin to le hloma then chun par mek buka chuan strawberry enkawl thiam chuanin ara du ve em a hei hengte po hi aron ra le dona khati khan hei lei tha le a hna hnuai ka bal vek nu po kan hmania kong lu tukin ka bal veka I aron chor le a a hna thian chor du a chan chu chuwang chuan a zik pahnih khat chau ti ka zuah thin ni chumo hengte po hi par tur vek ania hei aron par thali a lei tha khu in mu em ar ek ka pek khu chuan strawberry hi chu an fei ve riawa ma sengin hengte po hi an para khu an ra le sep to vawihnihna seng turin strawberry kha ma kan la mek ani chu chuan tui kha ni tin pek hi a tha a ruah sur te ka han ring le atun lai chu heti hian an ron ka pai kol vek nuwa a chang ho hna chang ka pai kol vek nuwa aron tile tin to le sep hloma mo chuan hei hela hian aron zama helai mi hi hei ta han tian kan propa dan chu ti han aron zam chuak khati hian lei siam sa khan kan vit phuma chuan heta tang khan lakat lo khan aron zam chuak khamo kan lakat lawa heta zung puya akai huna khan hetan kan kat mei don ni chu chuan hengte po hi aron zam chuak ka hengte po kha polipot kan siamanga ta khan hemi zung hei zung chhuat chep to himoti khan kan him phuma chuan a chan chu hemi kat nu a phun le chuan thi pal te khalo ol ve ton tha langa chuan mo chuwang chuan hemi anun na ring si khan heta khan leya khan zunga ron kai don ni chu khatyang khan strawberry phun hi chu anung du ber ani chu mo chuan hei ti hian a hna hnuai lampang hi ka pai zela chuan anon par thar le sep dona chuanin hei hela hian net ka neya net hi kana kina ka zayanga heng hi malchingang ka hmang ve don ni chu mo chuan a chan chu hei tian kan han da ta ni chuan a then khat hi ara hi aron oi chuak theilawa ha ka soi to a polipota ka da vek na chan po leya ka da thin kha ara hi leya en nu ka alo troya kan hu mai thin ni chu chuwang chuan polipota atia ara aron chuak tur khan ka swan vek ta ni strawberry zong kha chuan ma se khata po khan aban toy ti me yang mo ara toy ang hetiang aban toy ho phei kha chu aron zam chuak phalawa a chhuat ta han alo in hnuk le thin ni chumo chuwang chuanin malching kha chu atlu ko om lawa chuwang chuanin hemi net mang hian kamal ching le vek don ni chu chungte po chu karon da langa ti hian hei tam tak chu asir dewa han kan phun ta aron ara tur kharon chuaka aron zam chuaka hengte chu hetian aron zam chuak phale me lawa ti hian ara anga tan en hnuk le don ni chu khawang khanin hetia malching kha ataksa aron ti chua ara tur chin malching na aron wai chhuak kha a hrisel a thadu bi ka ni chumo chuan hei ti hian a kha tok hian a hna chang hi kan pai reng bok ani chu chuan strawberry kha ni kumtluan deuh tho in a fur thleng in ei tur om thin ni chumo hei hengte poi ron la le meka ron ra meka ti khan he ron par le sep boka strawberry vawihnihna a thar du chuan lei tha lo penun le ula vawihnihna a then phei chuan voi thumna thleng na thar theya kumtluan deuh tho hian a thar thei ni chumo chuan ma sengin fur la tak ai chuan an ra hi tui tang to lo thina chuan an ra te hi a chawl ve a chuan aron zam chhuaka kha kan lo proper pa vele me thini chumo chuan kha nya tun anga chuan han chiak in pek tur te in lei sak tur te po hi omlem lawa hidia puitling sa lo hi chu azam chhuak meu lo ni chu solai mi kha chu dam deuh oma lo zam chhuak mai me dang hi chu he engma zam he lom lo ni chu tun anga khuna hi chuanin chu kan share tan strawberry lama min sap tu te in lo nga event thina ka strawberry enkawl dan te chu karon soi ve le po ati hian a kha tokin ara hi lo tur om reng ani chu chuan kan thian ve pa renga chung te chu in lo hria anga hei ti hian mo ana kha lobal uluk uve ula lobal thave ula mase malching hu hi chuanin hetia kan han malching
nu chuan a balti hi har save a that an nuwa hi chuan zuwa chin hi chu om ve lo thei lo na changpo hi mo bal sen ani bik lawa chuan hei ti han heng te po khoron par sep dona chuan hei ti hian ron para ron ra ti khan khat to khan lo tur khom ve reng ani chumo hei heng te hi mo nam em ani chuan strawberry te thadeu deuh lo nei ula lei tha ti kha in lo penon le nga hi te po khoron par le dona lei tha khu ka pek noi khumo lei tha kha lampang side po hi an ra sep pa chuan heng hau chun rem to a ra non le turin an ron rai por le me ka then chu he an ron ku mu ma ron ra mek lom boka tiang kha ni kan strawberry din mun chu mo ai tian leya kan da hi chu in nuk du thin ni chu he tian chhuata hian ama heng ti poi mal ching vek tur ania kan kina kan mal ching vek nga chuan heng ti poi hi leya in nuka a troi du thin ni chu mo lei thain che a ti khan troi du thina ti hian mal ching chuan ten kan ti ta anoi hian thil kan pha ta ha dei nuk lo ta ni chu mo chuan heng ti poi hian ron par thar le sep a he kan lo na hnu te ni ta heng thi lo na hnu vek ania ti khan par thar aron siam le a lei tha kan pe le a chuan lei tha kan pe ka tanga ka khat na vel a hi chuan aron par le me a ti khan khu chuan apar to a ku mum nge ku mum song noi ho kha chu heng te poi song noi to ni chu heng ro ang kha chu si me tur nia pai me tur nia chan chu an ra kha pui tling don lo ni chu mo voin hi april ni som ni panga ni to a kan strawberry te hei an ron ra a then chu ron zam an tuma ro asur wang khania chon zam chuaka heti an zam vak to hi chon an ra te hi a tha to lo ni chu mo hi po hi taron ra tua ra hi chu ara lian ho kan lo to ara si kho te ho che om to a ru tam khop me a kung khatara po hi mo tiang kha ni kan strawberry din hun te mo chuan ka channel te men lo en sak thina chunga lom thu ka soya chuan hei helai hianin saron ngoi tak te an lo oma chuan hemi kher hi ka khoi kher na chan chu hei in mulai akung ka ron phiar kha nia akung kha ka ron phiara chuan hei ara te ka ti apar kir zel nim khas to manga ka enkawl that kha nia chuan nikuma khan apar lo ni chu par po kha kir ang khan ron om zela chuan apot leya khanin nim powder ka phula hei kumin chu apar abuk lem lo na in hi palmar ania mo palmar sial khania apara buk lutuk lo na in aron moi em ani chuan hei a hrisel tha ama par ro hi ama to ka hrisel em ani chuan hei helai han ron par tur te po oma avar chin ho khomo chuan palmar hi moi em a saron moi takte jing mi ni ti po ha an soitel le anga chuan khamin na kirte par kirte enkol dan te khamin zo thina in report anga in report na leya khanin nge nim powder te in lo polanga khatia chuan helai hian he choco brown hi kumdang zong ain kan nei par ve ni chumo choco brown hi ala upalawa kumli kumnga vel chu ni ve ta he choco brown hi choco pata ka leini a chuan hei thian aron mo em ni choco brown hi sial ka tia mo chuan ma sengin hei po hi zam vak chi ti mena azik thang du deuh chi khania choco brown hi azik kha ka pai zela chuan hei azik ka pai na hnuai khan aron par ta ni chumo he choco brown hi mo em ka lo hmu chak chewa choco brown moi takin ve in komin chu ron par ve a ma chuan zam la ya khan tlem te in par thina a moi lo ni chu komin chu kha ron par moi ve a chuan hi sunset orange hi helan sunset orange oma moi a hi sunset orange ni a moi em ani he avoi thum vel par na nang hi a chum zom char mo sunset na rang mo ania moi em a hei te po hi par chun zom reng a hi lei tur khan ron dil khan ama hemi tak khi chu engma vi nun kala nei lo a na rang ho hi vi nun an har reu lo to ka mo ka vi nun a han ka vi nun lo hin tama na rang phei chu vi nun mang poi ka nei lo ni chu an nung do na ron choran thile zela mo chuan tikhan hi kan saron te po an par non char hloma chuan helai hianin violet september po kha oma he violet september po hi par kha ka hmu to a hi ka lei thar kha ni kha mo ni kum top lama khanin violet september hi ka lei thara ni kum top ka ti nge kumin
ka chiang che lo hei po hi a par hi aspot thina ante hei par du top me he vai September hi in chat ve du chuan lei ve ro a par du lu tuk ti ha ka ro sei ni chumo a par rong hi a moi boka chuan a par hi aron par don han aspot dewa chuan a par rei han aron taktal talamo on taktel tela chuan hei po hi a sep siam lo la ni hela no panga kum khat em pol ni lo mo chuan hei ti hi ani ta ne ka sik troi vek ta ni kum khat an len ma po hian a then hi chu an lian du a hei pangpar par du tak ani saron par du tak te jenga mi ni tlat violet September hi mo chung te chu kan lo shil le chunga chuan kan saron te an par non mol ve boka chuan moi tak takin an para chuan hi tuna po hianin atam zok hi chu an par non na vek ani to a voi he te voi thum te an par non na ani to hloma chuanin tuna hianin keima hi chuan lei tha hi tuna April ani ta April la hian ka pe chhuak le veka lei tha kha chuan fura hi chuan a par non tur ang kha chu fur ma chuan an paranga an par non mek bok hloma hi bak chu lei tha ka pe to don lo ni chumo tun April bak hi chu May June July anga kha chuan ka chol to anga lei tha pek kha chuan hei thathum dana te DAP po thathum dan hi tok che ka ti chan chu kha khani ta ni fura hian DAP lo pe lo ula fura chuanin alani chu DAP te po kha alveta a saron no pangte a upat to hi chuan enga ma an ngai lo lai hian foreign saron te saron no pang deuh te hi chuan an hove thin ni chumo al deuh kha chuwang chuanin pek ain pek lo kha a him zo ka ni chumo DAP te leitha hai RX ang te po fura chuanin kan chol to thin ani chu chungte chu kan soinon le anga ka soi vek to thona in hei ka lo soinon le ani chu hei hi tiger orange khani a hei po hi a par dan hi a fu cha to lawa par ma sa truk lawa akir dewa mo chuan tiger orange hi chu ama hi a flame dewa mo a para hi a sin de ushim shim ta petal pa ngai ang kha ani lem lawa amoi thona khan amoi dan hi a fam kim lo ani chumo hei fresh deuh hian a om che lo ma se a hna arang te han pol moi ve dewa chung te chu ni chuan hei heng te po hi baby pink hna rang enge paper cut baby pink khani hei te po hi a hna kirang deuh type khan oma antri sel vek big lo ni chu kan pangpar te po mo chuan chu kan soile du chuan DAP lo ngai tha ngun ula chu anita tuna April kan lo mang zo trep to April a hian allas na le thai ka petani chuan tikhan apar turang chu aron par non le tuna po hin huang hela par non mek loma then chu moi tak takin an para theni ro chu an ron ku mum chu loma mo chuwang chuanin April ka pek ba khi chu khami for chu no khan ka chol don ni chu chuan August atang kan enkawl thale anga August atang kan enkawl kha December November khan ron par de don ni chu omja chuan hetian tha tam to lo ni chu thathum chung chu an par de po an lo chianga fora chuan an rei thei lo ni chu kumtlon de thoin an par thei ni chu ba saron chu sei ang khan hetian an chok char an par kha chuwang chuan fur puya chuan ro in lo do tir ani chuan input lekha alwang chuak thatur ni tui kha alwang chuak thanga chuan chong han en leng chong en nom de bisha input lekha alwang chuak thanga input lekha muk deuh ti mela tui mi hip reng thei ti mela mo tiang kha input en drain out thatur ni chu pot monga khan in tui luang chhuak zung tur ang kha in mangang pot le ya te khan mo chuan tui tling tur ni lo in pot monga khan tui atlin chuan a thalo ni chu chuwang chuanin kha poimo April tharon ni ru aron sur set ta then chu in lo mang anga lo mang lo ang lo ula kum tina om dan nya chuan a foreign a sel de chu thitok po kan nei ve reng ke ni po hian chuwang chuanin tuna April thla le thain lo pe ni chuan in lo pe ni ya ke po ka pe ve ka ti khamo mani deuh khan ma sa khan ka pe ve ka chuan khami kha chu a ei tur ang khan eyang mo apar tur ang pon ron paranga chuan fura chuan an tri langa chuan apar non le tur chu ga sa chau le tha ka pe to ang thathum chung kha ka off don ni chumo le tha pe kha eng le tha po NPK DAP eng ek le tha po kha ka pe to don lo ni chu tun tha April bak kha chu ka enkawl chhoh dan tur chu ani le ta ni chuan hi tuna po in huang hian apar non tur chu
kumti August nikum August atang kan enkawl par chho ngat lama chuan tuna chuan hei an par dan po par thona khan aron full to hlom lawa par chom thoma se moi deuh par chom thoma se kha in hnuai lama te po karon hmu thin chawa moi deuh par lo ma om tho lai khan an full dan kha an par ma sak ber ang kha chu an tuk an phalo hlom ta chu a then chu an laron par non lawa na te po laron chor ve tho ni chu a kum hi ka nga shim shima chuwang chuan a par tok hmu tur hi karon nei reng chawa chuwang chuan I par reng bi ka te po min ron ti ta then kha chuan ma sengin ka se ang khan a par lo pol te po hi an om ve thin ni chumo chuwang chuan enkawl dan in ang vek te po kha enkawl dan in ang vek dong song te po kha in ang vek lo ni te ha karon soi pa ani chu chuan voina chuan chu lo ni ta se kan soi thei chu chuanin engpo ni se ka channel te milo en sak tang hloma enkawl chho dan tur te kan soi le zelanga ro aron suranga foreign deuh te chuan ro te an lo ngam lo ta mun hul tha in ne in lo da anga a then chu ro angam tak tak te pon oma kum tlon in ro an dong le me don ni he te po in chunga te kan da seng hoi sen po ni don lo chuwang chuanin apoi mo bera chuan tui kaltlang tha se tui tling lo se an zung toi lo se lei tha fura chuan lo pe to su te kha lo ni phot se a chopin zo na te pokin chang ze lang in ze vain bye bye le phot ule